ole ngai thatu te invain chibai leve kule malai hunrei to tak mai kumsang khazakwa pakhat kuma khan emperor rawi tak mai Tsar Nicholas ale anupui Alexander Romanov te inkara chuan fanu mel tha em mai hi alo pianga anu le pa te chuan ming komon lo tak mai pu che andu wang chuan aminga tan chuan Anastasia i ti in an phua ta ni Anastasia chu anu le pa ten duat le mangai taka aningol na nwaya chuan shisel le harwang thatakin alo thang liam ve zela pon lam boruak chu a him lo em awang le in ngir ngau na te thil lo om tin reng te mun tin reng a chuan a hlen reng thina wang chuan Emperor Nicholas le anupui chuan an fa te panga chu pon lama kal chuak lawa lal in hung chunga chau chuan om turin an du ta a chu wang chuan lal in compound zau tak mai chu uluk ma hung thati rin a chunga chuan an fa ten nuam an ti theina turin in fiam na chitin reng te an siam tira anin bulvela zong zong chuan pangpar te le thingkung moi tak tak mai te awm treu mai boka chu wang chuan pon lama an kal chua phal ni lo ma se no panga te chuan siom ti na le kho har em na pu an nei chuang lem lawani Anastasia te unaw chu pon lama an kal chua theilo wang chuan an huan moi em mai chunga chuan ni tin lekha te zirtir an ni thina an huan chunga tang chuan khovel pon lam chan chin te mun sang sanga thil thleng chan chin te le an sia turata na poimu ang te po chu an lo zir chuakin an lo she ve zelani chu tiang chuan Emperor Nicholas le anupui fingle fel tak mai Alexander te chuan an ruah manang chuan thileng kim chu luang takin akal ve zela amai ro chu Emperor Nicholas le anupui chuan an chung ko tan chuan an thei top choin an fa te ven him reng chu tuma se an duang diak chuan thil chu aom reng thei tabik lawa polama bo aina le har san tin reng te a thlen laya an lal in chunga an chung kwa chawa an in khar khi breng mai chu an rama mi te chuan an lo ngai mo chanta a an sipai hwai sin tak tak mai te in dawaral rama anum laya lal chu anupui fanau te kianga a reng mai chu an tan chuan in hum him na tlak lo anga te an lo ngai chanta a chu Emperor Nicholas chuan alo sia chuan a in thiam lovin a ril ru siom ta em maya anupui Alexander Romanov ne na chuan dutak tuna chuan indo tura ka kal chwa ve mai angai tu ni heti anga inkianga ko renga ne chuan kalal rami pui te hian ke ma hi antana in hum him na tlak lo le lal ni tlak lawa min ngai mai do na ni ti in asuita a chu ti lai chuan an fa ti panga po chu pindan kong ka chuan lo dakin an pa chu choi chu an lo she ve ve ka Alexander Romanov chuan apasal ne na chuan nilove dutak chu tiang chuan iti thei lawang ram chung apu ti tur le mo phurna dam tak inei sa renga lom engwang in nge indo ture kal chua kherang ni khonga in kal lo sham ro heta kan mo che lom alo ti ngal vata Emperor Nicholas chuan nilove dutak ichi thiam lawani indo tura kal chua po hi katan chuan ka ti tur le mo phurna thau ani lom ka kal chua ka ni chuan mi puite hian an tan ka rin tlak to ka ni ti le an ma ni ka ngai sa ka ni ti an she thei do na ni ti in alo changa Alexander chuan ole ka she thiame ma che irwa chuan ka local ve do na ni alo ti le a Emperor Nicholas chuan no pang zong zong te hi indo na hmuna chuan ishwai thei lawang ti in alo changa chu ti lai chuan
an fa pa nei chun po chu pindan chunga chuan lo lut ve in anu le pa hne na chuan ama po chu indo na kal ve tura ain pek thu aron soya anu pa ber me chia po chuan ke po kanu rual chuan kalokal ve nge ati a pakhadang le po chuan ke po kalokal ve don ti in aron soi chun zom ve le ngala Alexandra chuan a fati te na chuan fati u he hi ngai dan chatak ni in siaim ni ti in alo zota Emperor Nicholas chuan ngoi te u khonge olgai le ana sa sei te hi anoma ti in alo zot ve boka ana sa sei le olgai chu pindan chunga chuan lo lut ve in heta hi kanome ka pa ti in anron changa olgai chuan antena chuan tu ma hi in hi chua chan turing ka du lo chewani khonga yin kanu ka pa kal chuak lo sham ro u ti in a han soi zui le ngala Emperor Nicholas chuan a fanu ne na chuan boite kan ram Russia ram hi kan ven him theina turin keima nge hi ral do tur chuan ka pen chua ve ngai lum chu wangin helai muna om mai the hi kanitlat lavatin ni ti in alo shilfia olgai chuan ole ane chuan a tha e ma che ke ni chu ana se se nen he chuan in lama kan lo om thungange ati a lanu chuan ole chu in du thlan na ne lom kan in hi a him to kem ema kan in hung na bang te hi a nge tha in arin tla kem emani local vein du lo chu a poimi alavani a alo ti vata ana sa se chuan ma che lal in chung le a che vela ringot hian kanum reng don ti na ni hleinem jarama changa hliam tuara lo hote lo boy som tu le lo enkol ve turin kanin pedona ni ti in aron soi ve le a ana sa se thu soya sha chuan olgai chu alo phudeu zuka engtin mo eng thunge soi tak mai le ana sa sia alo ti vata apai ro chuan ana sa se chu athil tung chung changa chuan alo chuangin alo thlop hle thunga ole tha e ka fanu du tak chu tumna ro pui le thatak mai ne chu ithil ti tung chu kan lai ram mi pui te rin na kan hlo theina turin thil tangkai tak ani ngei pu ka ringani alo ti a ana sa se le olgai chuan apa ne na chuan ole ka pa kan the to kan lo chuange tia soin an pa ne chuan anu le pa chu an kwa dun ta a chumi nu ni re lo te a chuan Emperor Nicholas le anupui Alexandra le an fa te pathum chu indo na muna kal ve tur chuan anin bua sai ta a olgai le ana sa se chuan anu le pa te le an unaw te kal chuak tur chu thlaliamin anin ngai tur ja te anu naw chuan an soi sap loma la chuan afanu pani te ne na chuan ole tu na chuan kankal tunge chatakin in lama hian lo omula nangni pu in liam tuarte enkol na lama chuan in soyang chuan na lo thok ve in kanram tan hian in theitop in lo chwa ve do na nia chuan kan thlen nu re lo ti a in tan le khathon kan lo thon nga lang ti in a shila ti chuan an chuan a tur tulai ler chunga chuan thulutin an kalta a ana sa se le algai chuan an kal tur chu lo clear liamin an ban an lo vai lo lawa engchin nge anin mulo don ti le anin mule kherang em ti po chu tu ma chuan an shilawani anu le pa le an unaw te an thlaliam nuwa chuan olgai le ana se se chu huan chunga chuan kalkwal velin an ti du na olgai chuan ana se se ne na chuan tu na chuan keni po kan na te thok chan turin helai muna chang hian kan khal chwa ve ngal mai a thain ka sia khopui lama sipai hiam tuarte engol na muna chuan kan kal ve ngal mai angai ani a han ti a ana se se chuan ma che no pangte kan nilai changin
englai ma ing kan in hi kan la chua chan ve ngai si lawa engtin nge khopuya chuan helai mun hi chua chanin kan kal theita kang alo ti a olgai chuan ma chi indona a hliam tuarte engkol tura kan in pedona ni si chuan engtin nge helai mun hi chua chan lawin chu na chu kan tho theite lulang ni chu wang chuan kan la ti ngai mia lo pu ni ma sila he ina changa kan kal chuang e hi angai ni ti in alo shilfia a chutia ulka in a han soita ka chuan ana sa cheipo chuan pon lama kal chua chu a she ta bik lawa ti chuan anni po chu chumi tu ka la la chuan khopui lama chuan liam tuarte engkol na thok tur chuan ankal chuak zui ve ta ni olgai le ana sa cheiten khopui chung an han lo chuan an thil mu engkim mai chuan a chung em veka annu le pa ten pon lama an kal chua an phalmia lo na chan de po chu an she thiam ve ta a mun tin renga chuan indona le a kai hnoya wanga mi ri thei tak tak mai te le din mun thalo tak tak a ding te chu mu tur an lo tam hle mai ni olgai le ana sa se chuan kalkungan kalpa chuan pon lambo ruak chu a him lo zia le ara phlak zia te chu an choi dun mol mola lalin chunga thlamuang taka anum la ya pon lambo ruak she om zia le tanpui nga yan tam zia te an mit nge ya an han pu ta ka chuan liam tua le tanpui nga te chom dol ve tura an mani an lo in be po chu an ti nge tur an ti ni te pon an in she thar ve le zela ni dei lo te a chuan liam tuar ho te engkol na mun chu anu naw chuan an thleng ve ta a chulai muna chuan na thok tura in pelut ve in mi tu ma chuan an mani chu lal fanwan ni ti an lo hriat mai lo na turin an la in thup ri thlat bokani ti chuan anu naw chuan indona changa hliam tuar lo hote lo boi pui chuan na chu an thok chan ve tamul mola ni kha chu ana sa chei bola chuan an ho tu nu pakha chu lokalin ana sa chia pon lama chuan bungrua ron phur tu alo thleng to a ama chu lo wa chon la chuan motor changin bungrua te ilo hlan thlak pui do na nia ti in aron shila ana sa che po chuan thu oi takin pon lam chu apan ta ngala bungro lo phur tu chu lo chonin bungrua te chu alo hlan thlak pui mol mola bungrua te lo phur tu chuan ana sa sei ne na chuan chibai le fa ka ni a chuan nang tu nge ni ve ka mu che chu kalom hle mai ati a ana sa sei chuan ana sa sia I ka ni e ti in a ming chu alo shil ve a chu tlangwal chuan ana sa sei ne na chuan ana sa sei mu ming komon lo tak mai ni chu I ming ang hi chu pu anom zen ngai mi ala wania o ma chi ming moi tak mai ni e chuan taka emperor fanu po kha ana sei sia ramano fi anilom ni kha ama chu ini em lo mo ti in a han zota ana se sei chuan o ni ke ma hi ka ni lom ti in a lo changa chu vele chuan chu tlangwa chuan alukhum khum lai chu la thla in leya chuan a han ching hal fata ka ti palani min ngai dam ru lal fanu ini ti reng kalau shilawatin ni ti in thupa a han choi zui le ngal mol mola ana se se chuan khonga in khati khan lo ti thole ngal ru mi ten an lo mu pal lawang chi alo ti ngal wata tangwa chuan enga ti mo enge thilom zia hi kawan she thiam lo ve ti in alo zota ana se se chuan I englawania kalai zon nu nin helai muna hian indona changa liam tuara lo hongte lo engkol turin kanin pi a ma chi mi tu ma in ke mani kan ni ti ro an chemi alo thunga ni khatia za taka chibai min bu kha mi ten an lo mu che ni chuan
kan ni na an sia chua phang ti ka hlo wang ani e ti in thilom dan chu alo shilfia lewa chuan iunau nu pu helai hmuna hian a ve boka mu chuan in ule pa tele iunau dang ti khuyangin in vai in helai hmuna hian in vek tin em ni ti in alo chota ana se chuan nilove ka unau nu ulkai nen cheu helai hmuna hian kan oma kan ule pa le kan unau dang te ro chu in do na hmuna an kal ve chu kani chuan khunga yin tunge kan ni ti hi tu man an siat kan du lawa chuwang chuan nang pu in tu man te na min soi chua saklo tu ring ka ngen che ni chutia kan ti chan chu mi ten kan ni na an sia lo hi kan ta na him zo ka kan siat wang ani e ti in le fa ne na chuan a soi ta a le fa chuan ani chuan zalen takin ka be thei che ti na ni mo lal fanu anga za ta ka biak che atu lo ti nem ni ti in alo zot le a ana se chuan o ni e za ta ka min biak le min en angai lawa midang te biak ang le midang te bula io mang thau khan kabula po hian vela ka do zo kani ti in alo changa lewa chuan mi ten an lo shmai lo cheu po chu thil ma kani love no pangte in ni lai chang tu in nu le pa ten pon lama an kal chwa tir ngai miaw lo cheu wangin me pui te hian in mel kan la mungai lo re ngani chuan lal fanu ni in din mun za tak nei mala in ngai lo min I fel ka ti hle mai ati a ana se chuan ole alo mo me empu ni si tuna chuan kan na ti hi kan han tok chan le to do nim ni ang alo ti a ti chuan bungrua ti chu lang thla in puani na chuan an thiar lut le ta chela chumi tu ka po chuan le fa chu bungrua te ronda turin ana se te umna chuan aron kal le ta a ana se po chu puani na chang chuan lokal chuak vele ngalin bungrua te chu puani na chuan athiar lu pui vele ta a anti turte anti fel zo nuwa chuan an pane chuan lim takin anti ti dun le ta ni chutia nga ne tin mai an hanin mu chia ta ka chuan le fale ana se chu tuna chuan an lo in kom nge yin an lo in nel to em maya ana se po chuan chulai huna le fa bungrua te lo da le tura alo kal hun tu chu alo ngak hlel thin hle ni nikha chu olga in sipai hliam tuar pakhat alo engkol mol mola chuan pakhadang le chuan olga ne na chuan khunga in tu in tur min lo pe thengem ti in alo nge na olga chuan ole te reng mai ma che kalak lo lu tuka chu wangin ana se sia I karon tir mai do nim ni ang nurse khuyangi ana se hi a oma ti in an nurse pakhat chu a han zota nurse chuan ni chi na khan bungrua te lo da tu kha alo thlenga pui turin pon lama kal chua kani kha ti in alo changa olgai chuan o ni e kha ka chu ka sia lom ma che darkar khatla eliam to sia inge mole ti le tia suin ana se chu ngai venturin pon lama chuan avakal chuak veta a le fale ana se te loading du na han mo chuan makati de uhle a ana se ne na chuan na sia ron ti bwai cheu chu ka she viawa ma che in chung lama na atam dewani khonga in min lo zui te ati a ana se chuan au chu ngoi rengin alo zui ve ngala akal tu chu le fa chuan ba na chuan lo chel sakin akuta chuan a han fo sakta a ana se po chu lim takin alo noi deu saka an pani chuan an lo in ngai na man to hle ni le fa po chuan bungrua te ada phel zo nuwa chuan a che na mun lam apan vele ta a tulai ra changa achuk nuwa chuan in chunga chuan avaluta
kongka a han tin chuan apa le midang pahnih te chu khun khan taka lo ti hovin ana se chei te chung ko chan chin chu an lo sui ho me ka ana se chei pa Emperor Nicholas le anupui Alexander le afa te pathum te indo na muna an kal thu te po chu an lo she vek to maya an han chung vel da na chang chuan Emperor Nicholas le anupui fanau te chu an huwa in ti chiat vek an tum ni in alangani apa chuan lefa chu alo ki le ta ni ti alo sha chuan ka fa pa lef ilo ki le ta mo chuan puan in lama chuan thu thar te omem Emperor Nicholas fanu dang pani te indo da muna ashwai ve lo te kha anom na chin te ilo she chuak thei tu em ti in zona alo zot ngal zung zunga lefa chuan an ne na chuan do chuin ai kashmia lo mai ti in alo changa chuda chuan an ni ho chu ti chun som le in eng ti kong zong po in Emperor Nicholas le afanu ho te chu zon mu nge le an chunga chuan phubalak nge an tum thu te chu an la soi le ta zela lefa pa chuan lefa ne na chuan ka fa pa iti tur chu isiani te ro Emperor fanu pani te an ne na kal ve ta lo te kha khoila ya nge anom ti zon chuang nge ilo tum turani ti chuan isia chwa ve le min lo shil nga lang che chu isia em a han ti a lefa chuan ole ka pa ka sia e ti in alo chang ve le fata ma che ana se se te chung chang chu apa le thian te na chuan a sui chuang du mi alawani apa le a thian te angkal chuan huwa po chuan lefa chu ajil ro chu anwam thei chi alawa apa le thian te chuan ana se se le anu le pa te a unau ti ho chunga chuan thil thalo tak an ti pal mayang ti a hlawa an mani hum him chu adu ema ma che ana se se te chu anga event ru ni ti apa chuan a she chuakang ti ro a hlau le thungani zan kha chu lefa pa le a thopui ho te chu man mo ema tulai lira chuan chuangin ramunok chung kwa chu an waing kan man tu ni tia an soi thoi ri chu a sheta a lefa chu man mo in an bula chuan batlam phe ve ngalin engei soyom ja chu an waing kan man tu tin emni ti in lau thong deu tak chung chuan han zota ma chi apa le a thopui ho te chuan ama chu an lo ngai sak lovin a zo na po chu an lo chang lem lawa lefa chu ajil runom the mi alawa wang chuan ana se se te omna puanin lam chu panin sakor chunga chuangin man mo takin atlan chuang vele ta ngalani ana se se te omna phuna awatlen vele chuan puanin chunga chuan tlan lut ngalin ana se chia khongei om ti in a han aw ngal chel chula nurse pakhat chuan ama chu lo chunin enge ni ti in alo zota lefa chuan ane na chuan khonge ana se hi om chuan khonge a unau nu olkai po hi khongain min han shil watte ti in a zota seka nurse chuan lefa chu in beng dai turin alo shila lefa chuan ka theilawani ka in beng dai theilawani tuna hian an mani chu muwat ka ngai ni alo tile a chu ti lai chuan puanin a chang chuan ana se chu an thom chu sia in aron dak chuaka lef engei lo ti don ti in aron zota ana se mu chuan lefa chu a thoveng ta huaya jang taka ana se bula chuan kalphe ngalin I tha chu ka han lom takem ana se a engtin ma ilawum lo chu kalom hle mai ti pa in akwa ta vong maya ana se chuan ma che ka unau nu olkai ero chu an shwai de ni ani chu heta hian aum ve to lo ti in lungai takin alo shila lefa chuan ana se ne na chuan apoi ka ti hle mai olkai an shwai chu poi ka ti ta ka se ta ni ati tamul mola chu vele chuan
ana se che chuan makti mel tak mai hian engtin nge an ni kha helai hmuna minjong turin an lo kal don ti ilo hria thei ti in rin hlel mel takin alo zota lewa chuan engei soi omzia chu ti in alo zot let ve thunga ana se che chuan zan zana helai hmuna hian manmu em in minjong turin irun kala chuan keima mai ba ka olgai po awm le om lo te iron zo da ni lom ni makati tak se da ni lev engtin nge khatiang khan iom the zo thil enge mo sia ti ne angka ti tla da ni alo ti a lewa chuan ana se che chu adara chuan hanvun pa in ana se chia thil dan hi ama thi ang bera shil che khachu kadua ma che hunjem chang ala ri tlat che lawatin ni englavania anina taka chuan kapali athopui helhoten in chung kwa hi man tumin an ve reng chewa chuan nangmani en thli thlai tur chewin en thatu tan helai muna hian min lo tirani ti in asoita a ana se che chuan engtin mu engtin nge chu tiang chu ni thei kaloring man em to che chin ti pa in lewa chu alo nam sun dora lewa chuan ma chi ka chu soile tur hi longai thati khongai in min che thiam ti ana se chia nangma hi karon ho nuwa chi kha chuan ka thil ti tur chu ka ti thei talawa ka pa le athopui te na chuan do chu in nangma ne chu kala zon hu lo thu cheule in omna chin bu ka sian mi alo thu ka soi ta zel mai ni ti in a han soi le ta a chu da bo chuan ana se che chu alalung oi the chuang lawa lewa ne na chuan kalawring ve em che chin ti in ril runat mel takin a han soi le a lewa chuan min jing sham ro ana se chia tuna po hian min jing the lom kabum reng reng hlei nem che kapa le athopui te na chuan thudik soi lovin dot ka soi char char zo ka sin ni china mai khan kapa le athopui te chuan inom na mun hi an lo jong muta ni ti ka she ve chi a ka sha jualin kapa le a hote chu kadan thei be sein arang the ang be ring karon zui ve ngal zo ka ni khongai in min jing ro dot ka soi lawani ti in a han soi non le a ana se che chuan engtin nge karin thiang che engtin nge tu na hian ithu soi chu ka oi thei tu ang ipa wangin ka unaw nu olkai chu an shwai bo to chin ipa chuan kan chung kwa min ti cheta ni hi ti in riluna le thinrim takin alo changa lewa chuan ni e isoi de kalom ana sa chia apoi ka ti in kain thiam lo ta ka se tani ma chi kapa te chuan nangma an shwai tel ve lo che hi kalom hle mai tu na chuan ilahi malom chuwang chuan karualin lokal ro khongai takin karuala ilokal ani chuan ihim don ani ti in a han soi le ta a ana se che chuan engwangin nge irwal chuan kalokal ngotang alo ti ve le a lewa chuan kachuma ilung oi lovin ithin rim ti chu ka sia lom ma che du thlan tu thajok dang inei chuang lawani chuwangin khongai in kaduang chuan ti mai ro karualin lokal ro ti chuan ihim thei do na ni ati a ana se se chu relo ti hani ngai twa nuwa chuan lewa chuan asoi dikani ti asia a chuwang chuan shetak chung chuan ole ati ve ta a lewa chuan ole zanin zanlai vela helai muna hian min lo hang do na nia chuan mun him lama ka shwa yang che ati a ti chuan zanlai a chuan ana se se chu lewa chu muturin akal ta a lewa chu sakornen chuan lo dingin ana se se ne na chuan ilokal chu lo mam hle mai tu na chuan helai mun hi kan chua san tonga ma che mi ten iladamani ti an sha lo na turin minglem ine angai du na ni tunge imingle ti in ana se se chu han zota ana se se chuan
na chia I kani e ti in alo changa chu mi ten an sia chua lo na turata na a ming lemata na thlan chu ani a lefa chuan ana se ne na chuan ole a tha e tu na chuan in pe to chuan ikal tuang miang a han ti a ma chi ana se chuan lefa ruala kal chu alo tum ojong lo maya engtin nge irwala ka kal du chu ilo reng ni ipa inga chungkwa jong ti ati chiat nuwa irwanin khoya ma ka kal lawang tia lo changin ama chu lefa sakor chunga chuan achuanga lefa chu akal santanal nala lefa chu mangai hle ma che anu le pa le a unaw jong te chunga apa ina athil ti te wang chuan lefa chu angai dam thei tabik lawani ti chuan ana se chai chu sakor chunga chuangin munhla taka akal bauta a mi te chuan ana se chu anman velawani ti shema se khoyange omti chu tuma chuan anche chuak thei talawa huntin renga chuan lalfanu ana se chu zonnima se tuma in anjong muzo talawani chutiang chu ana se te chungkwa Romanov chungkwa te chanchin lungchia thlak tak mai chu ani a lefa pa miswal tak mai te wang chuan chungkwa hlim le in mangai tak ni thin te chu chen shanin an lo pha ta a ana se chuan anu le pa te chu lefa pa te chuan an thatta nge an sala an mangta nge ti po ashelawa ma che atan chuan zon mungai na anum to lawa ama te chau chuan aming lem nen chuan mal takle khuhar takin anun amangta ni Romanov chung kolai chin te mi engemoza de chuan ana se chu hel ho ten an man jinga chuan adel verawani ti an lo sha chua bang chuan zon mu tumin nasatakin an beya ma che hunje tak an zon huwa po chuan an ni po chuan an jong mule the tabek chuang lawani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soi le e lo shi selin lo dam wong turin du sakna ka hlan chewa zanting ka thon thu soi te lo langa hlale je tur pu in ka han sum le chewani e tuna chuan pathian thu ilongai thlang u sam number za som thumna chang thumna changa chang rukna thleng hian kan chia range lalpa nangin kholo na te ichin chia chuan o lalpa tunge dingang le nima chela itne na ngai damna a omani chia iom theinan lalpa chu ka ngak renga kanun na hian a ngak renga a thu po ka be se ani veng tu ten khowar an thlir ai na sa in ani veng tu ten khowar an thlir ai na sama in kanun na hian lalpa chu a thlir reng thin ani kanni tinun te hi lalpa nen zel mang thinila har zat na le mang anate natnate kan to chang po in en tur dik lalpa lam hi en thlat maila kan mang an ber lai le tung trai hlei thei lo khopa kan nun a chau ber lai po in pathian kan awa ama kan nga fan chuan pathianin a khongai na le a thil ti theina ropui tak mai chu min mo tir nge du na ni kan duang le kan be se angin kan tung trai na te hi chanin nga lo ma se pathian hian min ngai thalo ti na anilawa pathian kan nga fana pathiana be se na kan nei thlat renga ni chuan kan be se na ati thlon ngai don lawani chu kan zawain ishi tharle thewang u in vain mutui mang thale vekule